Timothy Hopkins chu tlangval thahrui ngah leh huaisen zet mai, hlauhna in a tih thlabar ve mai mai ngai loh, beiseina nung a neih tlat avanga tlangval hlim thei ber te zinga chhiar tel ngei tur chi hi a ni a. A nu hmeithai ngilnei tak maina a thihsanna pawh thlasawm emaw chauh a la ni a. A hma lama hun hlimawm takin a hmuak nia a hriat tlatna chuan a lusunna te chu a theihnghilh tir a. Tlangval nun awhawm tak mai a ni thin. Mahse, tunah chuan hringnuna chanvo la nei ve zel na chhan tur pakhat mah nei ve tawh lova inngai chungin a hmaa English Channel tuipui ngawi hmuk mai chu a thlir vawng vawng a. A sipai boot leh jacket chu a thutna sirah chuan a let ngat a. A kekawr ipte atang chuan zungbun a han phawrh a, chu zungbun chu mak tih hmel tak hian a thlek ngawih ngawih a. Maimit chhing chungin an fawp vang vang a, enge a sawi hriat thiam lo a, phun sep sep chungin a zungbun ken lai chu a thlek leh vawng vawng a. Chu zungbun kual chhung lamah chuan KT tih hi a inkher kalh a, a pawn lamah chuan fiah lo tein Gemini 13 tih a inkher bawk a. A zungbun ken lai chu a bun a, van dum pawl thiang kuk mai chu a han thlir leh vang vang a. A mitmeng thim raih mai atang chuan mittui a lo luang chhuak ngiai ngiai a, a khabe thlengin a luang thla a, hruk pawh a tum chuang lo. Khawvela a laina neih ve chhun, amah hmangaih em em tu a nuin a boral san pawh khan pachang takin a tuar a, Mittui far khat pawh seng lovin a thlah liam kha a ni si a, tunah lem chu zungbun kual te tak te chuan a mittui chu dan rual loin a thlem chhuak leh si. Chutih lai chuan chu sipai thinlung keh sawma rum mek chu dawn ve hauh lovin indopui chu a kal ngaiin a kal mup mup a. Germany chuan Poland chu a thuhnuaiah a dah nghet hmiah tawh a. French ram chu a kutah dah leh tumin thapui a chhuah mup mup a. Chuti ang karah chuan British tan thih tha a lo beih let loh chi a ni tawh lo. Germany chuan France chu a la leh a nih vaih chuan England thlir kar chu duh tawkin a rawn run thei tawh mai dawn a. Chu chu British tan chuan thil huphurh awm tawp a tling a. Ralthuam leh sipai tam tak nen France ram chhanhim tum chuan ṭan a khawh ve ta ngat ngat mai a. Reilo te indo chhunga a sipai chan zat pawh tam tham tak a ni tawh. Mahse, hai thei a ni tawh lo a, hnung lam hawi thei a ni tawh hek lo. Chuti anga thihna leh tuarna rapthlak tak tak karah pawh chuan Timothy chu vannei zingah a la tang zel a, a thinlung zawng zawnga a hmangaih England hmar lam khaw pakhat tleirawl nun nem zet mai chu mitthla a hmu reng chungin Nungdama a la awm ve avang chuan Pathian hnenah lawmthu a sawi fo thin. Mahse, tunah chuan a tan damin awmzia a nei tawh lo. Chu ni, nula leh tlangval ten hmangaihte hnena thil pek an hlan thinna ni, Valentine's Day, ni hlimawm tak ni thinah chuan tuipui kam ṭiau phoah amah chauhin a thu kun tlawk tlawk a. Mel za tam taka hla a awm, a seilenna khua Granville chu mitthlain a han hmu a, Kate Thompson tleirawl duhawm lutuk mai kha a chhai thar di nen chuan hlim takin an nui dun her her ang a. Ral rama sipai khawhar tak pakhat thinlung beidawnga indawm kun mek chu a rawn ngaihtuah ve hauh lo ang. Kum hmasa lama Valentine's Day an hman dan te chu a mitthlaah a lo lang uar uar a, tlai ni tla tur eng mawi em em mai hnuaiah zungbun a bun tir laia Kate-i nui hmel duhawmzia te kha duat takin a fawp a, kum tluanga rinawm turin thu an tiam dun a nih kha. Tunah chuan a va dang ta si em. Thla thum lek liam ta a Kate-i lehkha rawn thawn chu a'n phawrh leh a, a han chhiar nawn leh thuak thuak a. Hrehawmna leh manganna i tawh chang pawhin bang lova tawngtai sak thintu che hi mitthlain min rawn hmu thin la. Tih te, keimah avang chauh tal pawh hian van chuan thihna lakah veng thin che rawh se, tih te a chhiar lai chuan chu sipai huaisen mit atang chuan mittui a lo chhuak leh ngiai ngiai a. Colleen-i nen khan kan inngaina tawh lutuk asin. Nang nen kan inhmangaih tlat avanga a mi huatna te, a thik thu te kha a paih bo tawh. Awi a harsa i ti tiraw? Mahse a dik tlat si. Chuti ang thil mak chu engtin nge a lo thlen theih i ti a ni maithei. A chhan chu maw, thatna hian tu pawh a hneh thei tlat alawm. Min haw em em tu lakah khan hnehna ka chang tawh a, Ka thian tha tak a ni tawh. Hlim takin i chanchin te kan sawi dun thin a, kan inneih huna nghahhlelh zia te pawh a sawi ve thin asin. Nia, kan la innei dawn alawm tiraw? Nun hi kan la chen ve mawlh ang. A tawpa hming lem atan a hman thin Gemini 13 tih chu a han fawp leh zauh a, uluk takin a thlep tha leh a. A mitthla ah Colleen-i a lo lang a, tuna a tawrhna ah chuan a va diriam dawn tak em? A hmangaihna kha pawm duh lovin beidawng takin a siam a, khati khawp khan a haw zui ta kha a ni a. Kate-in an inngainat tawh thu a rawn sawi pawh khan a la ringhlel cheuh a, mahse Kate-i thatna leh duhawmna a nun nemna te chuan tu pawh a hneh thei ang tih a rin avangin a awih ve leh ta chauh kha a ni a. Chuti chung pawh chuan tuna a tawrhna chu Colleen-i chuan a tawrhpui hauh lo ang tih a hre chiang khawp mai. A hlim hmel ai chuan a lungngai hmel chu a la hmu chak zawk ang tih a hre chiang em em a ni. Tunah pawh chuan an han sawi dun ang a, a tawrhna leh a lungngaihna te chu fiamthu thawh nan an hmang ang a, an nui awr awr ang chu. A hreawmna a hnem thintu leh a manganna a thlamuan thintu, a hlimnia Lawmpui thintu Kate-in a han nuih sawh ve tur chu a suangtuah chhunzawm ngam lo. Colleen-i bawk chu a han ngaihtuah leh a, chaw a va han ti dawn tak em? A huatna kha kumkhua pawha reh mai mai chi niin a hre si lo a. Chu tuipui kam khawhar thlak zet mai atang chuan an bahrik lam pan chuan a kal ta hnak hnak a. A mitmenga beidawnna tawpkhawk chu hmuh hmaih rual a ni lo. A tan chuan thih leh dam hian awmzia a nei hrang tawh lo tih a hriat hliah hliah mai a ni. Bahrik a va thlen chuan hliam tuar ṭe vawng vawng leh mihring thi tur lungngai rum ri te hriat tur a awm a, ṭhenkhat lo thu kun tlawk tlawk an awm laiin ṭhenkhat chu hmanhmawh tak takin an tlan dawr dawr a, thil dang ngaihsak miah lovin Timothy chu a kal tlang ngau ngau a. An riahna hmun a va thlen chuan a ṭhian ṭha ber Dick Hooker chu a ko a, Eng emaw sawi tur a neih thu hrilh pahin hmun fianrial lam a panpui ta a. Thlawhna rum vut vut leh mihring au thawm ri chel chul chu kalsanin an bahrik piah hla deuh takah thingbuk hnuaiah chuan inhmatawnin an ding a. Timothy chuan khun khan zet hian, Dick, thil hrilh tur che ka nei a, ngun takin lo ngaithla la. Ka pa chanchin chu sawi tur ka hre lo a, ka nu pawhin min thihsan tawh a, Khawvelah hian laina pakhat mah ka nei tawh lo tih ka hrilh tawh che kha. Tichuan, damchhan ka la nei ve chhun chu ka sawi fo thin, Kate-i chauh kha a ni. Mahse, tunah hian ani pawh chuan min lo phatsan leh ta zel a. Leiah hian chanvo engmah ka nei ve ta lo a ni, a han ti dap dap a. Dick-a chuan dam dap hian Kate-i chuan pasal a neihsan ta che tihna em ni? a han ti a. Timothy chuan beidawng aw zet hian, Ka hre tawh bik lo le, kei lo hi hmangaih dang a nei ta a, kei hi a ta ka ni ve ta lo tih chauh hi ka hriat chhun chu a ni. Chu chu he zungbun hian chiang takin a nem nghet a ni, tih pahin ipte atang chuan zungbun a han phawrh a. Dika chuan, Enge thil awmzia? Kha zungbun khan chu thil chu engtin nge a nem ngheh a lo ti ha a. Timothy chuan, Zungbun inang chiah hi kan bun thin a, hmangaih dang kan lo inneihsan ta emaw, kan inhmangaihna hi tihtawp kan duh emaw a nih chuan tawngka emaw, lehkha leh thil dang emaw a inhrilh kher ngai lovin zungbun hi inthawn mai tur kan ti a. Chu thil chu a thlen theih ngai ka rin loh avanga fiamthu ti tak deuha ka rawt a ni nghe nghe a. Mahse, nizan mai khan he zungbun hian ka hnen hi a lo thleng ta tak tak si a ni, a ti a. A kut lehlama a zungbun bun chu lek pahin, Kei chuan hei ka la bun reng a, ka bun reng dawn a ni, ka thih ni thlengin ka bun reng ang, a ti ta sap a. An ngawih dun vang vang hnu chuan Dika chuan, Tichuan, engtia tih nge i tum? Sipai atang hian i bang thut mai dawn em ni? a han ti a. Timothy chuan, Bang thut dawn lo ve. Africa khawmualpui lama Italy sipai te chak zia an sawi kha i hre vek ang a. Africa pumpui chu a thuhnuaiah a dah lek lek tawh a ni. Chumi la let leh tur chuan sipai tam tak tirh an ni a, kei chu kal tur ka ni lo nain an zinga kal tura ruat eng emaw zat chu dam lohna avangin an kal thei dawn lo a, an aiawh turin ka inpe fel diam tawh a ti a. Dick Hooker chuan a thianpa chu a han thlek vang vang a, thu tak zet hian, Kei ti lo hi khawvelah hmeichhe dang engzat nge piang tih i ngaihtuah tawh ngai em? a han ti a. Timothy chu za vak lo hian a nui sak a. Nia, khawvel hian hmeichhia tam tak a lo hring tawh a, Kate-i ngei pawh hi i tan leh khawvel tan chuan hmeichhe pakhat ve mai a ni alawm. Mahse, ka tan chuan amah kha khawvel a ni asin, a ti sap a. Dika chuan Timothy-a mitmeng dul raih mai lungngaihna a khat chu a en vawng vawng a, Tim, i rilru sawhsawn tir theih che ila ka ti ngawt mai, a han ti leh a. Timothy chuan, Dik, a sawt lo ang, hei, he zungbun hi la la, min rawn hre ve reng thin la, ka thlarau tan lo tawngtai ve thin ang che, chuan vanramah ka lo hmuak dawn che nia, a ti a, an inkuah vawng vawng a. An kal dawn chuan Timothy chuan a thianpa chu a han vuan ding leh a, Dik, nang chuan nupui duhawm tak leh fanau duhawm tak tak i la nei ngei ang a, i fate hnenah chuan ka ngaina che a ni tih hi i rawn sawi thin dawn nia aw. Chuan hei, ka address hi kawl la, engtikah emaw kan khua hi i la tlawh ve mial mai thei a, chutiang hun te a awm hlauh a nih chuan kan in kha va zawng chhuak la, Thlanmuala ka nu thlanah khan vawikhat chiah pangpar min lo dah sak dawn nia. Keiti khan I awm loh chhung chuan pangpar ka lo dah thin ang, a ti a. Tunah chuan dahtu tur an awm ta si lo va. Ka ngenna hnuhnung ber hi min lo tihhlawhtlin sak hram ka beisei dawn a nia, a han ti leh charh charh a. A thianpa chuan a chhang tawh lo. A lu a bu nghat nghat a, Barik lam pan chuan an kir leh ta hnak hnak a. Ni a tla dawn suar suar tawh a, khua chu a mawi ngang mai. Dika chuan a thianpa zungbun pek chu khal rauh rauh pahin a thil tawn chu a ngaihtuah a. Timothya mit meng thim raih mai, beidawng tih hriat ngawih ngawih chu a mitthlain a han hmu leh thin a. A thian ngainat em em Timothya rilru chuti taka tikehsawmtu hmeichhia chu a haw em em a, tih theih a nei si lo. Chutih lai chuan lehkha semtu a lo kal a, sipai dangte chuan an lehkha tur a awm em tih an lo en sap sap a. Lehkha semtu chuan Timothy L. Hopkins a awm em? a han ti lauh lauh a. Chu veleh Dick-a chu rang takin a va tlan phei a, a thianpa lehkha tur chu a va phih thla lawp a, hmanhmawh takin an chhiar nghal a, he thu hi a lo inziak a. Team, kan chunga tha thin Pathian kha kan chungah a la that reng ka beisei. Engtikah nge indo hi a reh ang le? I hre bik hauh lo ang tiraw? Ka thu chu ni se tun darkarah hian indona hi a tawp nghal ang a, kum khuaa inthen leh ngai tawh lo turin i bulah ka awm tawh tur. Ka suang naah hi chuan ka kiangah i awm reng thin. Kan hlim dun em em laia kan thlalak te hi inawm tlei nan ka lo hmang ve thin a, Ka hlimpui ve tawk viau tho mai. I lo haw hunah chuan pasal neih hun pangai ka lo ni ve tawh ang a, kan inneih hi engin nge la dal cheu ang? Ka pa farm ka rochun tur hi kan enkawl dun ang a, tuna kan hrehawm tawrh mek te hi hre tawh reng reng lovin nun hi kan chen ve tawh dawn nia aw. Pathian hian engati nge khawvelah hian indona hi a lo awm tir ve kher kher le? Kei chuan a tulna reng reng ka hre ve lo. Nang nena min awm dun tir thei lo tu a ni tih ka ngaihtuah chang phei hi chuan ka haw hluah hluah thin. Indona hi lo awm kher kher lo sela chuan i kiangah hlim takin ka awm ve thei ni mai tur. Chuan maw, i hmangaih mini khua lo tak hian ngaihdam dilna tur che ka nei a. Mahse, tunah chuan ka sawi rih dawn lo. Thil pawi lian tham phei zawng a ni hauh lo a. Mahse, Keimah leh keimah hi ka inhaw khawp mai. I lo haw hunah hmai hmaah ngei ka la hrilh ang cheng a, i duh leh min beng ang a, i duh leh min hau hrep ang a. Mahse, kei chuan i ngaihdamna beisei chungin ka lo nghak ang che. Min ngaidam thei ang tiraw? Nia, nang berin min ngaihdam theih loin tuin nge min ngaidam thei chuang ang ni? Tichuan, he lehkha hi Valentine's Day hmaa i lo hmuh hman hram ka beisei a. He niah hian thil pek min rawn pek theih dawn loh avangin a chhan pawh i hriat loha i ngaihdamna ka dil hi i lo pawm ngei ka beisei a. Chu i ngaihdamna chu i thil pek hlu takah ka lo pawm dawn nia. Ka hmangaih Timothy kha i la nih ngai chuan min ngaidam dawn tih ka chiang a, lawmthu ka sawi nghal ni rawh se. Ka rei, team hun hi a ding ta emaw ni hial le tiraw? Eng pawh ni se, min thlahthlam ngai lo tu Pathian kan nei tih hre reng thin ang aw, ka hmangaih che, Gemini 13. Chu lehkha a chhiar zawh chuan Dika chu a meng phawk nasa kher mai. A han dak chhuak a, ring zet hian, Timothy! a han ti nghek a, tumah an ei lo. Pawnah a va tlan chhuak a, tlan kual ruai chungin a thianpa chu a ko nghek nghek a, chhangtu an awm si lo. Hla deuh taka helicopter pakhat thlawk chhuak tur chu a va hmu a, chutah chuan a thianpa chu sipai thuam famkima inthuam chungin a lo lawn lut dawn mek a. Theihtawpa chakin chu lam pan chuan a tlan nghal a, a thianpa chu rawl tawpin a au a, Timothy chuan a hre phak lo. Thlawhna chu a thlawk kang ta, ban vai chungin a la au nghek nghek zel a, mahse a tlai lutuk tawh. Thaw hlawp hlawp chunga a va thlen phei chuan thlawhna chu meter 30 vel zeta sangah a lo invawrh kang hman tawh a, rawl tawp tawpa a au chuan awmzia a nei tawh lo. Timothy chu thlawhna kawngka ah chuan a rawn dak a, ban a rawn vai lauh lauh a, thlawhna a thawm leh bengchheng dang avang chuan engmah a hre phak tawh si lo. Dika chuan thahnem ngai taka zuang tawr tawr chungin Katie lehkha chu a han vai khum leh chiam a, Timothy chuan a ban a rawn vai let a, sipai chibai inbuk danin chibai a rawn buk a, a inher a, a pil ta a. Dika chu beidawng takin a thu hnawk a, a lehkha ken chu a han chhiar nawn leh a. Timothy-a te thlawhliamna van boruak thim ruih mai chu a han thlir leh vawng vawng a, beidawng takin bahrik lamah chuan a let ve leh ta hnak hnak a. Dika chuan thil awm dan chu a han ngaihtuah a, a hrethiam lo kher mai. An inhmangaih hle ni chuan a hria a, mahse thil awm dan teh nuaih chu a thamkhawm thiam lo. A thianpa zungbun pek chu a han en leh ringawt thin a, chu chuan pawimawhna thuk tak eng emaw chu a nei ngei tih a chiang a. Mahse, Kate chuan engvangin nge chu zungbun chu ral rama awm Timothy-a chu a rawn thawn? A thutawp sawina hmanrua tur a ni lawm ni? Kate-in a hmangaih tawh lohna khawvel chu damna tlakah ngai lovin thihna hmachhawn tumin a thlawh liampui phah ta reng a nih kha. Mahse, Kate-i lehkha chu inthenna lam kawng hawi a va ni si lo ve. Nge ni a, zungbun a thawn hnuah a inchhir leh thut a, lehkha hmangin a rawn um zui leh tihna em ni? Zungbun hmangin fiamthu a rawn thawh tihna em ni zawk dawn le? A ni thei lo, infiam nan chuan a na lutuk. A ngaihtuah nasat pauh leh a buai tulh tulh mai.